Vawiin hi August ni 25 2026 thawh leh ni ni a, thirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek u le. Aw le, vawiin kan video ah hian BBB member pangai bakah bial pawn atangin chhimtu kan neih a tul tlat mai a, a chhan chu he video tifamkima ti thuamphui sui tur hianin chhimtu palai bial pawn palai hi a tel a ngai tlat mai. Chu chu thlirtute pawhin lo hriat thiam sa kan duh a, a chhan chu Serchhip khawpuia kan President elected ni mek Rev Khawsthanga recording studio ti tura a kalna khuaah hian ex-president kha a la cham ve tlat mai a, chuvang chuan he video ti famkim tur hian ex-president voice record te leh video te pawh a rawn lang a nih pawhin in lo hriat thiam kan duh hmasa a. Tun tum video rawn palsartu hi foreign lam Norway ram atangin a ni tlaih mai, a hming chu Sunthawng Hlawn Ching. A ni a, a ka lam sual palh mai thei a, khawngaihin ka lam sual chuan min lo ngaidam sel a. Ani hian Pu Khumte tan tangka sangkhat leh a nupui Pi Mapuii tan tangka zahnihin a rawn palsar a. Hei mai hi la ni lovin Pi Lalrohlu-i New Market Aizawla Parda leh blanket ilo chi hrang hrang zuartute chuan lukhumte te tan hian an nupa tan an rawn palsar bawk a ni. A zat chu sawi lo mai ang aw. Engpawh ni se he video palsarna hi lukhumte te nupa chauh tan a ni tlat mai. Band member te tumah palsarna hmu an awm ve lo tlat mai le. Engpawh ni se khalai vel kha a ni dangah pawh ka hmuh lo a, an hmuh hi tam bawk a. Tun tum chu band member te leh khawmpui palai chhimtu bial pawn Ex-President te pawhin min thawh pui ve ah kan ngai mai dawn em? Ah, in ngai thei lo nih leh min rawn phone hlawm ula, chuti zat tal chu min rawn then ve teh, in lo ti nih pawhin min rawn phone ula, min dil lo erawh chuan min pui ve ah kan ngai anga kan pu hmawm hmak mai dawn a ni. Tichuanin a dangdai deuh hlek dawn a, Pulsar na te pawh hi tun tum chu Pi Mapuii pawh a tang khawp mai a, be member te ah helna chhuah vangin vawiinah pawh hianin Parda zawrhna dawr velah te nupain kan han block zak zak a ni. Pi Mapui pawh block a zir a, ah Neihsungi aw a ang lo ti tawh lo hrang ula, a pasal Kaplinga hian ka tour nat pui ve deuh thin a, a aw mawi tak hmangin dawr a rawn vawk vel te pawh kan thlir pah dawn a ni. Tichuanin bem member ni mek te bakah hianin bem member hlui Ti mai teh ang, ex-president te nen kan rawn lang kim thei dawn a, thlirtu ten in ho hlimpui ngei kan beisei a ni. Maw? Aw, tunlai chu content ka nei tawh lo, keimahin ka react tawh dawn, kan nu in chanchin thar a chhiar tawh dawn. Content neih chu buaithlak zuin heh hlawm si. Ai heh fe zawk. Tuakin bara tawngkama eizawnna insiam a, in channel pawh kan en tawh. Kan member lo fuihpawrh tawh lo u, kan president ber lo fuihpawrh tawh chu ka tum e. Mi fuihpawrh, mi fuihpawrh awih thin pa. A tu ma mi fuihpawrh lo nang ma. An fuihpawrh khan fuihpawrh che. Khuma khuma i tih dan thlak rawh ti tu ka tum e. Hello. Hello. Eh. In tho dam em? Tho dam ve tawk tawk anih hi ka khawi hli pawh hnai tawh e. Eh. Tho dam zawk maw? Aw e. A hnai deuh maw tuna i kiu khawi hli kha? Aw, ka malpui a awm leh hei hre lo mi. E, hre nang e. Ka malte i nem lai hian a awm leh a, chu chu lawm. Kei pawh hi shop ah ang deuh khan hremna ka tuar a ni, khawi hlipui zawngin. Chu chu lawm. Rohnuna pawh hi maw? Aw. A ti kha nia. Nangmah ni. Hlim la ka thuin awi angai. Aw, Hlim ber ka nia. A, nang pawh i tuar ve tho kha i nuam sam lo reng a ni lo mi? Kei te chu sawk ka hlawh ve hlei nem ka ti zawng takin kei te chu hei ka natna kal pumpa ngai sa nia. Kei pawh sawk a ni hlei nem, khawi hli te chu na lo daih zawk a nang te chu. Chu ka khawi hli te chu sawk ka ba ka sawk. Kaw chhung lam natna i nei a tikhan i thaw a ha, kha kha hlauhawm daih zawk alawm. Thawhah ka nei lo, thawhah ka nei lo, ka zun thum pawh kha chuti taka chang a lo ni hlei nem. Damdawi in pan ngai ni awm a nia, zun thlum neiin maw? Kei ta chu damdawi in pawh ka ngai hlei nen, Lapua nen ka inhnai mai mai ti hian shock in tuar na zawk a, Pu Rohnuna nen kei hian ka tuar nep ber a. Hei helai hi parda nalh deuh deuh an zuar a, lei ve ila kunga min lo lei ve teh. Pi heng te hi eng zah man nge? Engtin nge? Khar khat ang kha. Ka hmai kha ti lang lo la. Chuan hetiang hi. Khang ho kha puan nuam a nih kha. Engzah nge bawm A khatah mal hian te awm? pawn a mal te pawn a thei a, a bawm te pawn a thei a maw bel te pawn bel khatah 30 a awm a maw chuan kan hawn a hawn vek thei a chuan bel tam tak an duh pawn bel 50 pawh a awm vek. Hei pawh hi a chi hran a ni ta maw heng te pawh hi heta hi sample zel ang a ni ta. Chuan heng lampang hi heng ho hi. Khang kha 350 hei 200 ni ta maw? Aw hei hi nalh ka ti tawp. Nia khang kha 200 na pek A tlawm sia nalh bawk sia maw heng ho hi. Ani heng heng lai vel ami hi dang. He lampang hi 350 ni leh ta maw? Chuan heng ho hi. Khang ho kha 700 len vek. He lai thleng hian. Ani leh thingtlang lamah duh ta se in thawn thei em? Thawn thei e an sumo ah kan dah vek thei a maw? Tin wholesale leh zuar chhawng leh pawn an la nasa maw? Aw a tlawm Stock hlawm kan ngah sia. aw wholesale rate kha tlawm leh hret bawk a maw? Aw heng te pawh hei thla sik chho dawn a. Aw heng zawng zawng pawh hi a malsawnna mai mai nih hi a bel in bel zah pawh duh se kan nei aw. A mal a mal hian engtin nge heng ho hi? Khang ho kha 1300 A tlawm chu. Te a ni ta aw tlawm e kan ti tlawm a maw kan la tlawm leh bawk thin customer pangngai phei chu maw. Aw in ti tlawm lutuk chuan heng ho Heng ho hi heng te hi nalh ka ti. Heng lam len hi 1000 a ni hi. Hei hi pa ah hei min lo lei teh. Heng ka lei rawh u. Hei hi mawi ka ti tlat ka rawn lu tang khan maw. Tunlai chuan maw hei hi a kal khawp mai aw heng te ang ho hi. Aw a mawi ka tia. Hei hi chuan hei hi ho heng ho hi. Hei hi thleng thar a nih hi. Ni kum ah khan maw. Hei hi rawng a nalh. Aw vawiinah pawh vel kan thawn chhuak deuh mai. Hei hi engzah man nge? A mal hi chuanin 2000 zanga kan ti 2000 te pawn a pek theih wholesale rate in a bel in kan hralh tlak pui a maw? Ka sin chak lutuk a nuam a zang khaw dum lai pawn a sin bel khatah hian pasarih awm a chuan hei nuam e nikum a chhuak kha a chha vangin hei tian sweat sweat velvet hei khaw dumah pawh a dai duai tho a aw a chhung khi velvet sweat in an rawn thlak a maw a tha tiang ang suk nuam hian duh a rawng hrang hrang a awm. Aw hello. Ti ti i Bethlehem vek tlang thawh hun ata. U Tani khaw khawp mai maw? Engti mawi tih? Tani khaw khawp mai maw? Engtia tan khawh? E, member, President pui pawhin awm su a. E, tan khawh ngai lawm. A tha tha. A tha e. Pasal tha khan hlo thaw hun tawh rawn ti mahse. Tu lo. Aw kan pahnih hi mahse. I hralh tawh lo mi. Nia kei kan pahnih ka tih keimahni lo leh Pahluta lo. Chu chu Pahluta khan a veng ami khan maw ka motor in chho mai la te mahse hei. Chuan guitar guitar chu kei pawh kar leh lo phei dawn a guitar kha Ka lo la zawk ang. Lang zuaiin maw? Aw. A, ngaw rawh, kan thawk dun tawh si lo va, khitah ka lo dah mai dawn ni, hnam tel web house ah khan. Aw, e, chu chu John-a dawrah lo dah mai la. Aw, inhmu tawh miah lo a awm kan ngai sia maw? Aw, John-a dawrah. John-a i hria em? A, ka hriat loin a rawn leng reng tin alawm. A, lo dah tawh mai dawn e, tah khan chuan. Lo neih ve rawn tum Umm lo nei ve rawh se. Tawh thin hmun a it ve deuh a. Kei pawh kum leh chu i lo a ka ka neih pawn in thenawm tawh lo la chang. Ni e, ri in ri tawh in hmu pha lo in maw? Mual mual hran a. In hmu dek in hmu dek dek turin. Ding ti hlip a in hmu pha chiah chiah in. Enge in chuan ei tawh em? Ei dawn chiah a hei bakah naktuk ah khanin. Bawi enge bawi a tha em? Aw hei an thawk tluang ve zel e. A an thawk rim lutuk a an rawn haw tlai thei si maw? Enge in nu Kuva kheh tluang em? A kheh tluang ve hralh. An inhliam lo maw? Maw? Ai a Kuva khehna lamah an inhliam lo maw? A a Kuva kheh a inhliam theih rih nen. A intih palh thei lo. Ka pawh Chinchang lian ka nei ka nei ve dawn kha. E tunge? Ka sawi dawn lo i tih dan takah hming thup. Hming thup a ni. I ten dam mai em. Nang pawh hming thup i ti ziah tho lo. Aw an mahni in sawi an phal hei nen kei te chu. Kei pawh sawi an phal lo lawm hming thup a ti alawm. E ni tak chu ni e. Hming thup vek hian in kalsar tawh rawh se. In al tawh em Jimmy? Ngaw Bawpui khan tawngtai lawk aw. Eh, in ei tawh se mahni in hmang mai ang u. Aw. Chawi tawh em? Aw, ei kham chiah. Eh, keini kan ei dawn chauh. Kan tlai deuh a. Chuan Zawlna te inah chuan lo dawrah chuan lo dah mai la maw? Ni mai a, a chhan chu. Naktukah lo dah mai la. Thla thum chhung tiraw kan inhmuh dawn loh kha. Aw chuan Jimmy an ni em? I guitar lah chu Jimmy an a perh a perh mai a hei. A bawm nen khan Zawlna te inah keipawh thawh leh ni ah ka lo phei ang. A chuti nih chuan i ngaw rawh, i rawh ka la cham dawn tho nih chu si a. Maw? Zawna ka lo biang a, a a call peih leh a dawrah a peih loh leh kan inah ka Lo lo dah dah rawh a. se tih lawm ka inbe tawh. I rawn lam laiin ka leng mai ang, Jimmy-an a pe mai ang che. Maw? Maw? Zawna nen ka inbe tawh lawm lo dah rawh se ti. A, a, bakah Jimmy-an keimah ka lo pe mai ang a ti a. A awi awm lo Kei chu em ka leng bo mai ang. Kan inhmu tawh dawn si lo a. I rawn Thenawm kal e. i rawn kal dawnah min phone anga maw? Min E phone thenawm vel a phutah ka leng thenawm dawn a chumi hlan vel i rawn kal dawn nia. Ai thenawm thenawm nuthlawi te lah in lo dah mai dawn nia. E kan kawt kha maw? Aw in thenawm nuthlawi te inah Aw Numarini. E nuthlawi Nithlai. Hello, Kuma Vantlang ni maw Police Station atang ania. Hello, tunge ka biak aw? Kuma Vantlang ani em Police Station atangin. Ai, nilo. Tunge min petu hi? Eh, Siamthara ka nia maw? Aw. Eh, ka nia Serchhip. Eh, Serchhip OC maw? Aw, i content Buangpuia hi Tunlai hi a bua a sum leh pai a nei lo tih kan hria. Ni patin lo tih ve te kan tum a, a rem em kan lo ti mawle. Palsar maw? Aw. Hei hi ani hi sikhat vel lo pe la a buai ang em kan lo ti deuh a ni. E, lo pe rawh u, lo pe rawh u kha, kut dawh channel a ni ringawt mai a, channel pawh kha maw Buangpuia kha. A, Pu Mavantlang pawh i kut dawh channel an ti in ka hria. Palsar tu kha nei thei tawh bawk si lova, in lo A, pek Pu zel. Mavantlang pawh sawmnga vel a neih chuan kum awm vel a neih chuan a lawm hle an ti a. Vawiin kha kha Kross-a kha rawn chho leh a, Hruaitea khanin scooty pek leh a tum tlat mai a, Serchhip a rawn riak a maw? Kha kha Buangpuia kha in lo hrilh dawn mi? Aw, Police ho in kan lo kan lo ngaihven dawn nia. Aw, tunlai hian i Serchhip-ah Palsarna nei vak lo mi pakhat hi a vak a vak tiin kan palai chuan thu a sawi. Kan palai chuan ti hian a ti a, Kuva vantlang pawh an nuin kuva hralhna nei lo avangin kuva man tur puk tur a zawng an ti, palai chuan a sawi. Khawzawl lam palai tanga kan report danin Pu Hriata leh Vantlanga Zoram Boa palai chuan. Palai sawi dan chuan Kuva vantlang chu a lo ngaihsak lo avangin a tam vek tih te an sawi. Khawzawl lam palai hnen atanga kan thudawn danin Doctor Buangpuia in leh loah hian Sazu an puang a, an fridge pawh vai palian deuhin a ru chhuak tiin kan palai chuan thu a pe. Kan palai chuan Khuma Vantlang lo in pawh Sazu a tam an ti. Vangtlang palai pasal tha hnen atanga kan thu dawn dan chuan Buangpuia sawhthing chin zawng a tam a, lo. Eh, khai chawi mai tawh em? Reina, bari thei chawi lo hun lo. Eh, vawiin chu kha i live en a va nuam ve, kawr chung nen. I en bawk lo e. Ka en reng a, a kamis nen kawr chung nen thingpui sen i in a. Min lo thawn min lo thawn che nih kha. A i channel ka en ziah ka en hmaih ngai lo. Milar channel chu na Buanga channel te RS-a channel leh Kross Thanga channel hi ka en nasa. Lalrosa nawi deuh kha maw? Umm, a nawi vak lo nge ka hre bik na, a nawi leh nawi loh pawh hre lo chu Serchhip Serchhip ah pawh guitar a parser tu te inah a thleng alawm mawle. Nia, a thlen chilh mai thei. Vawiinah pawh college ah khan an leng a, a I va scooty chiang lo ve, mahni naute han chiang lo te chu. A ka content tawh hlei nen. I content renga i channel a ka hmu reng e. Nia, nimin atangin nimin a rawn haw chho a kan in content Dosu tawh dosu lo. Lalkhum. Naktuk atangin kan nu nen chanchin thar kan puang tawh dawn. Dosu Lalkhum. Ah. Enge. Ah, tesu. Channel a nei hran tawh, Kross an. Nei hrang mahse i ti lang ziah lawm dosu. Aw i duh bawk si lo a nangmah an lan. I ti rang ziah lawm. Chuvangin guitar pawh kha John-a bulah i dah tawh em? Ka dah peih lo, hun ka nei lo. Oi hun i nei, dawt sawi turah pawh hun i nei lawm. Buanga thu tra hrilh i ngai lo ding rawh. Cross chhang cross letling. A ka vang chu a sa enge Khawzawl ngaih pawh hi ngaihna chang pawh a hre lo, a in leh lo pawh. A in leh lo pawh ngaihsak tawh na nge? Aw ngaihna chang a hre lo. A in ang han a in ang han ka han kal tawh maw kei pawh Buangpuia chu. Kal zuah zawk kal zuah zawk i tum chu. Coffee coffee in dawn em? Ka zuh ang aw. Ti lo ti lo ila chu. Kal zawh khan servicing kha fuh chiah zawk lo. A lawng rawn ngai chuang lo ang a tlan phawt ang a. Chuanin a thar vek bawkin a thlak chiah zawk dawn lo. Zoram pum sawisel maw mi mi rawl rawn maw eng nge pawh phone call tam ve si tuna birthday lo na ka lo la ma maw ka lo rep in ma ka lo ding maw chuvangin maw palsar pawh mu tha lo hi mi lo sawm duh avangin ka lawm e yo Zoram pum huap a lar ve si, engmah ni lo hian keimah min lo sawm vangin ka lawm e. Kei lak tlak lo maw, min sawm a duh vangin maw, Zoram pum hian min lo sawm ve tawh rawh u. Kei zawng maw, Rial Vai channel neitupa pawh lo share zel ula. Tunah guitar lian ka tuang mek maw? Duhsaktu ka dawng dawn nge dawng lo maw ka hre lo. Sawisel karah in hma ka lo ding. Yo. Bang bang. Chiki bang bang. Miriam Bang vai bang. bang. Leader ka nih hi. Yo. Bang Bang bang. Chiki bang bang. Footstep bang. footstep footstep. Ala ila la mawi lo ila la. Aw ngam lo khawzawl ah hian man a hlau a nih hi. A Buangan zia hi maw ka man tir ang. Buangan min hnek a tum e a. Aw. Khawzawlah i in ngaihtuah ve la, Pulsar tha deuh i hmuh dawh i hmuh theih nan ka ti a, hmangaihna ka la buang hi a. Khawzawl hi haw ngam lo deuh ang. Mipa ni lo, mi hei in call theih chuan maw? Call u la. Mipa i nih loh i nih chuan haw rawh, haw ve rawh, i in te ngaihtuah ve rawh ti ro. I in ngaihtuah rawh Khawzawl ah a hnek a tum ringawt che maw? Aw, a hi man Khawzawl ah man tur anga a in ngai a. Ehlo, a sawi a Chu mi. chu a a rilru niin ka hria, a sawi lo a, a zia ah maw, a tawngkam sen dan te ka in dawr dan ah maw. Khawzawl ah test tlat a in ngai an hmangaih sia Khawzawl in an hmangaih che ti ula haw rawh tha deuh in awm rawh ti ula Rohnuna pawh an hnek hrep kha Chawngtlai ah ti ula khatin tal tal suh kut i tuar vak ang ti ula maw. Aw chung te chu i lo ti lo mi. Tih hman pawh awm hleinem a thinrim a lo ang ka bulah awm tha duh hleinem. Kan inkar te in hre vek ve chu. Hmu maw? U Cross te face to Ai. face in hmu maw? Buang Hmu nen. lo hmu lo hmu lo. Hmu e hmu kan in hmu a chu haw turin a lo ti nih chu U Cross an duhsakin maw? E e hmu e buang nen chuan aw. Aw e chuan a kalsan daih che mi khatiang i sawi khan a ti tau daih mi. Te tum kut tum a hum a maw? Ehe. Hmangaihtu aw hi a hre hlawl lo ka lawm buang chu. Pu ber hi ka tia hetia ta. In pu ber hi a ni khawi lo em mai. Pu ber hi a ni khawi lo em mai. Nupui te awm loh laia hmeichhe dang lo tawmpui duh zel mai pawh chu. Ka rin rin hi ang lo ania. Pu hnun te te awl thawng zawk pawn awm mai mai a. Ani hi chuan luck riau a. Cross a sawi hi dik tak tak em ani? Khawvelah hian rinawm hi lo a lo har aniang e. Pu Cross, Reverend ka nauah khan. Lo audit zel rawh se. A tur chuan CID pawh kan pun mai ang. CID ka awm alawm, medicine ka awm aw. Aw. In hriat chhuah te chuan Pu Khumte pawh ti chhuak ve thin ula. Lalkhuma hi lawm a rinawm loh lutuk a sumah hian khami khami a sum ei ruk khan a lam Kristiani tle reuh a lo lei sak. Phai a. Ka bula in sawi chhuah loh chuan kinah a ti zel dawn a nia aw. A lehlamah chuan nia Kristiani pawh a nupui a fanau te mamawh tur chu chu hran ni se tle reuh mai mai kha chu maw a ni nu changin a mamawh tawh lo. Ni reng e. U Kraws ni. Mamawh pangngai a lo vak palsar se ka hrethiam. Lalkhuma rinawm loh nizanah pawh kha i nula riahpui leh tak kha. Thing e, nula pawh ni lo, mi nu. Mi nu ral a ni dawn hei hi mi nu ral. Ui re reng. Lo lo fimkhur i a a a tal dan kha lo thui zel lo khai ka nau. Tiang te chuan in bomber ve ni maw kan keh chhe vat ang. Pu ber awm Falkland-ah khan in hmun a nei i ti mi kha Pu Cross. Engmaw? Falkland-ah in hmun a nei i ti mi kha. Nia, thlamuanna khawp in hmun a nei a, nuaih Khawi lai velah chu lo khuan pawh nge bengah nei a? pawh pawisa a nei a. Aw. Kei hi Thlamuanna khawp a nei Falkland-ah a. ka awm a maw? Nuam ka chen e ti a nih hi. Kan vengah chuan rawn awm se Chawlhni chhui khawp hian a nuam hnaih ka deuh ang chen chu. e ti a ti a nih hi. U Cross pawisa kha eh pawisa kha kan ṭhing chhuak dawn em engtin kan tih dawn i nang pawh i mamawh lo i mamawh viau a. Mi pangngai a nih leh nih loh chu kan chhiat mai ang chu engmah Tunah tunah ku ro nun a ni se a mit a na a a in enkawl a ngai a damdawi leina tur te a mamawh a khang a hman tur atana te pawh khanin thawn tur hi a nia. Aw, kei chuan ka share ang. Takin nan khuma hian Rohnu Rohnuna hi Sanghnih pawh paih ila keini chu khat leh chan ve pawn in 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 leave ve ila awm ka ti tho. Chu reng. Zanga kha a dam mawh hritlan ah chuang ve se Pu Rohnuna tan maw? Umm. Teng Sanga te chu i awm deuh mai a si. Kristiani te tle reuh mai mai atan chuan maw? Nia. A ani pawh tehkhin nan mamawh zual eng emaw Sanghnih khat te chu lo va sih chhuah se ka hrethiam a, beng beh tih mai mai a. Aw lam lutuk ama ama beng aia lian beng be lei sak a. A beng a peh mai nge. Nia, kum te pawh hi a fel a tha tho a mahse in remind ve deuh chu ngai dawn ni hi. A, i maw hmeichhe ral a ni, hmeichhe ral nupui te awm hlauh na piang a, a ni lo zawng a khawsa zel mai. Hetiang a pu ber awm chuan Reverend a Reverend a leh Buangpuia khan lo chhui deuh hlek teh se. Kei ka awmna a hla si a. Buangpuia kha maw chinah ka hmu a serchhip ah hetah a scooty sil. Aw. Eh tuma kum mai khawzawl ah haw ve la i in te ngaihtuah ve rawh ka ti maw. Aw. Kut tuma hum teh mai maw. Eh. A in kha then a ngai leh tawh ang. Aw. Beng bai chu lei maw? Beng beh a. Aw. Chuan kha tiang kan fiam thu mai mai nih kha. Engtin nge a ni leh khawi mi nge tunge rawn dah a? A keimah le. Engtik a mi? Hman ta mi. Engah nge? Fair lo aw. Fair fair lo aw. Fair e fair e. Pawisa vanga zahawmna rawn tum lo i nih chu ngama ka ti dawn lo che nia hre reng rawh. Hria em? Ka hria. Enge vangtlangah chuan kan tih kher a? Aw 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 lo chuan aw lo khum a lo zawhna chuan kan lap ang chu mawle. Ka kal kher lo ang kei chu maw? Nga tinge? Hria ka duh. Nga tinge kal kher dawn hlauhna chhan? Ka kal lo ang e. Kei chu ka la kal ngai lo a, ka kal ve tawk ang mahte pawh ka rawn tawh pah che. Kal lovang, ka kal miah lo ang lo ngai reng. A kan pahnih kan kal ang chu. Ka tel lo. Engati maw? Ka duh lo. Duh lo pawr ve. A ni alawm mawle aw. Enge i va hah awm ve? Ka hah lo e. Kha tak kha lam ka hriat duh. Eng tak kha? Keimah hei ka ka u ten ah ka phei a chuvang chu ni kha aiah. A ni kher lo. A ni kher. Sorkar hnathawk in thla thar ah vang tlang ah a. Aw a lo zawh hun ah. A lo zawh hun pawh ni se. Umm. Hna nei tan a kal mai mai thei lo nang ni ang tan. Ni ve tho mai nia ka lo lo. Mawl a. Nia ka mawl em a maw kei hi chu. Kal rawh nei rawh Lalkhuma chu nei rawh. Neih lampang pawh nei loh thung le aw. Nei rawh. Engvang teh ngawt chuan. Vang tlang dil rawh mi ngaihtuah. Khawlai lung hlir alawm ka ngaihtuah. Vang tlang a pawh i awm thei ni lo mi khawlai lunga kal lovin. A awm thei lo ve. I kiangah i inah khan ka rawn thleng dawn. Ka tih khan lo kal duh suh maw? Aw vantlang kal tur ang deuhin ka rawn kal ang a chuan i khawlai lungah ka kal daih dawn lo. Lo a teuh lo mai. Engah maw? Engati maw? Ka tih chu thla hnih thum a ral hma chu engmah ka ti thei lo. Thla hnih thum ral hma chu ti deuh tlat enge thla hnih thum a ngaihna a? A ngai chitin. Enge chhan min lo hrilh ve teh thla hnih thum a ngaihna chhan chu? A rawn ap zui rawn ti siam siam tawh teh suh. Aw nia ti siam siam tawh lo ang. Tikhan umm Barbara te nen innei ula. Ruati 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 khi be leh tho ang. Ka pe leh. Ka tawng ka hmai hian tin tukin ah kan bia Lalkhum an i ngaizawng an kha nei rawh ka ti ka ti hre tawh lo mi. Duh leh chu chu nei sila enge i va buai i va buai an pahnih inkarah chuan. Aw an pahnih inkarah ka buai nei lo a I buai ni hi. Ruati mi nam nul dan hi i hre lo hi chi ka hrilh dawn che. Ka hre ka ngaithla peih lo in pahnih inkar kha e. Aw hriat thiam duh si lo. Lalkhum nen khan inkar hi ka hrilh ve ang che aw i ngaithla peih bik ami. Sawi rawh ti e. Sawi leh lo vang. Sawi rawh. Thil tak chu lam a hriat duh reng. Sawi rawh. Va khar sak rawh. I hmai rawn sawi kha ti che em Lalkhum a hian ninawm khawpin a rawn bia che a ni. A ngai lo. Maw? Dik e, dik e. Hei keimah hi mi leh pu ni maw? Keimah biak che hi ning a ni maw? Mi leh pu. Eng leh pu? I phone ka be tho che a. Nang te chu ka hrilh mai ang che chu. Aiah ka bank an lutuk a. Ka ngai lo in ka. Aiah ai ka bank an a. Maw? Nge. I tam lo in ka Tia reng mai. Aw. Ka bank ve ve ni ka bank an a zak zak mai he. Ni reng ang chu. Ka tin beng bel lian pui ka be ngai. Ram ka chak a nei se am. In chak pawh ni hi. Sal ni kan zawng tawh mai dawn in kan zan tiang khan a tha dawn viau in ka hria. Maw in chak pawh ni hi. Ni hui thla tam vek rawh he. I maw? Um. Tar tawh pah rim ni ah maw? A. I ning leh lo phei la maw? A. Chuan thawh tan ah duh leh i phei leh mai ang maw? Kan tum dawn nia a. A rawn phei ang maw? Ngaithla rawh. A lai leh lai an tawk ang aw. A lai lai ah um kan tum dawn nia. Dawn nia ni lo. Beng be hi zawhna lo zawng teh pi Judy khan a duh ka ring tlat midang hriat loh hian. Dawn ni a ni lo. Ka sawi chu i hria em? Ei inhmuh ve hrim hrim hi maw? Ka thusawi chu ngaithla rawh. Aw. Beng beh hi maw? Aw. Pi Judy kha pawisa an ngai hria em? Aw. Lo hralh la. E, engzat ding? Sing thumin. Sing nga lam thum a. Ai, sing nga nga chuanin a buaithlak kan hralh har tuk ang. Ni loin a hma a rek pangngai kha sing nga. Sing nga ania maw? Tule sing nga lo ti phawt la. Ania, ka lo zawrh kim zel ang. Lo zawrh lai hrian. Aw. A duh chuanin kan hralh ang kan insem hmak dawn nia. Chuanin maw? Aw. A ruk a ruk deuh a kan tih ngai aw. Aw, a insem loin maw? Umm. I nang a kawltu ei tang a maw? Aw. I hei family account a i kut vek ni se maw? Aw. Chu chu ngaithla rawh. Umm pi Judy te te ka tih ka kha chu a ruk a kan tih ngai aw. Eh. Eng nge chhan i hria em? Eng. A dik taka sawi chuan maw? Umm. Lalkhum an maw? Umm. Elo lawm chu sawi nan ka lo thawn ve hrim hrim ang che tia min rawn thawn a nia ka beh peih lo ni che hre ang. Sing a man pawh ni lo ang tiraw? Sing a man a ni e, ka ti ti ka zawt dawn nia. Rangka chak chu tunlai to lawm. Eng lawm thu sawi nan maw rawn thawn? Aw that in lo group ah te group te min lo vil sak thin a ka lawm em mai tia. A ka awih lo. Chu ngai thla rawh awi leh awi loh lam ni lo pawisa kan hmuh dan tur kan ngaihtuah anga ama bulah sawi chuang lo lai hre ang. Christian in chuti kha ti ti miah lo la maw? Ti Judy bulah ngawi reng kan hralh hmak ang. A tawh ve ang chu. Lal khuma. Ni lo en teh maw? Hetah he dawr dawr kawng kha a. A dawi tum dan che hi maw? A. Lo dream vek tawh a, beng beh chungchangah pawh hlawn vek chu a ni lo maw ka ti. Chutiang chu ang ka tia kei pawh maw? Chu tak chuna a meaning hi kan hriat dawn ve ve ngai ni tih hre. Chuan ngaithla rawh ngun takin ka thil sawi tur hi maw? Hria ngaithla e. Tikhan ama rangka chak min pek anih vang hrim hrimin maw? Aw. Cheng sing a man kha sing thumin kan hralh dawn anih chu. Ningin sing hnih changa kan hralh theih chuan tin sing khat a i duh nangmah i chang vek dawn nia. Vek a. Enge duh lo mi? A tum hrim in maw? Aw. Ni chuan a focus a chiang deuh a i eng lo ang a. A focus eng eng focus? A thlalak a Pizuvi pawh kan kan hmuh chu chiang deuh in. E e khatiang focus zawk kha mawi sawi. Aw. Aw ka lo hre leh lo lo. Record focus a i zuk i zuk hmuh tir loh te chuan a duh duh lo a ti theih na. Tehkhin ang maw? Aw. Nang atan pawh a duh dawn chuan i thawn anga. Thawn har lo kha chu maw? Aw, a lo en anga a duh loh chuan a rawn thawn leh mai ang che. Aw, Pi Judy, tuna khan Pi Judy kha lo va be nghal teh ang. Aw, Kristian in beng beh that si lo deuh a ni ka ti anga maw? Aw, i fak a fak dan thiam ang em? Thiam ang. Hei lo va fak duah rawh, Lalkhum a lei sak tih vel kha lo va sawi suh aw. Eh, sawi lo ang. Engtin nge i sawi ang? Eng ang? Kha chu ka lo ngaihtuah nge ti. I sawi dan tur kha ka hriat ve ngai lo. Pi Judy min lo zawt che ka buai vek dawn che. Engtin mai teh? Ril khat tur zawng hlir ang ti nge? Ka I maw? Lalkhuma tun pawn beng beh in lei sak khawp in in indawr a. Ah ka thu ka duh loh zia chu tikhan i hrethiam chuan hrat hmiah ka duh chu che. A tawn che nih kha a tawn che. Ah Lalkhuma i sawi tawh lo ang ani kalphung hi maw? Chutiang in kan vei ber tur a awm mi? Awm lo e. Teh. Chuan sawi uar viau loh kha tha mai lo ami? Tiraw? Mahse in fair loh chuan kei chu thil hi ka zir ve tho a maw? Eng enge zir leh kha maw? In chungchang hi. E awle awle. In fair loh chuan kei chu Mi a mawmi thing a mi bawl ngawt ang e aw. A i fin zia ka hria lo mahni ai fing tum nge bawl ngai. An teh maw? Aw. An doctor hruai pawh khi maw? Hei tumah lo hrilh chu ka leng a ni. A hrilh chuan a tha lutuk a ni maw? Aw. A hnuah hei a thinchhia tih kha ka man leh si maw? Aw. A hrehawm ka ka a lian pawh ka leng ngam tawh lo. A hnu a zia kha rawn a lo rawn lang chhuak ta si maw? A thip thak lutuk a maw? Chuan a tiang kha ka ni ve a kei chu hmei dang pawh hi awm lo mah la ih hring nun hi chu umm a su ve ngam ang tih ring la maw? Chu i mi ngaihdan tur. Awle, tun tum chu Luthira awl mai teh ang a sei lutuk dawn tlat mai. Tikhanin kha ni e, Reverend a bialnu ni tur hi chuan thip thak lutuk loh te pawh kha a ni ngai dawn a. Tin, Kristiani pawh bengbeh kha in lo hralh a nih pawhin in fifty fifty kha chu a tha ve lo a mi khatianga in lo insem zawh vek bik te chuan a fel dawn em ni ka kan ti deuh hlek a ni. Mi lawmthu sawina hralh hi a malsawm lo khawp mai a, chuvang chuan in ngam a nih chuan lo hralh ula in inngaihzawnna boruak a tha zel em kan en thla ve dawn cheu a ni.